Hello, in lo dam tlang em? Keini lam pawh kan dam tlang e aw. Tun tum chu video chaw chaw rawih nuai mai ka rawn dah dawn a, a bul atanga tawp thlengin min lo thlir sak turin ka ngen hmasa ber cheu ni. Awle, hei good news rawn sawi tur te ka nei bawk a, kan rawn sawi hmasa ber ang a, ka hma ka hmaia video ka rawn dah tawh ang khan ka hmaiah hian khua vang a awm a, a thang thut mai a, chu chu cancer a hlauhawm tih khanin min zei sak a, chuanin biopsy te an la a, chu chu ih min ngaihtuah a, enge result a niang aw tia lo ngaihven tu te in awm a ni tih ka hria, min lo tawngtai pui tu te in awm a ni tih ka hria, ka lawm em em mai a, he channel kal tlang hian mite duhsakna hmangaihna khawngaihna ka dawng nasa em em a, chuvang chuanin hei result a lo chhuak a, result hi ka lo hrilh lo thei lo cheu a, Pathian zarah leh i mi tawngtai puina zarah result tha tak ka nei a ni tih kha a hmasa berin ka lo sawi duh a ni. Pathian hnenah leh inchungah lawmthu ka sawi ka sawi e aw. Chuanin tunah chuan hei a enge a hnu hma pawh hmuh tur awm lo khawpin a clear tha tawh a, ka lawm em em a ni. Chuanin tun hunah hianin hei kan Holy Spirit Anointed Group hi he channel kal tlang hian ka rawn shout out ve thin a, hemi channel kal tlang hian thlarau thianghlimin mi engemaw zat pawh he group ah hian a rawn hruai khawm tawh a, ka lawm em em mai a, Pathian thlarau a tui hal te Lalpan a rawn seng lut a he group ah hian he group kalphung hi tlem azawng rawn sawi ka duh a, tin he channel he tuna video ka rawn siamna chhan pakhat chu kan group tun hnaiah hian kan admin leh kan group member PC Lalthanpuia, Aizawl leh Lydia Vanlalpeki Kolasib te tun hnai maiah hian kan chan hlauh mai a, enge kan uit em em a, kan kan khua a har a, chuvang chuanin an ni hriat reng nan hianin kan hun lo hman ho tawhna te video te leh enge enge whatsapp group lama ah enge ralna hun an lo hmanpui te vuina hun an lo hmanpui te chung ang ang video an neih an lo dah khawm te kha eh hriat reng nan hianin dah that ka rilru a awm thut mai a chung atan te chuanin leh he group ina holy spirit anointed group ina ah a rawngbawlna te eh hi rawn pho lan nan pawh tha in ka hria a ah video hi Enge ni whats vlog pangngai a ni lo a, a rem rem in an lak group a group member te hmuh theih tur an dah kha ka lo la khawm a, a rem rem ka lo la khawm a, chutiang chuan video tawi hi ka lo siam a ni a, chuvang chuanin en a lo enge lo hreawm deuh hlek a nih pawn min lo hrethiam dawn a nia. Group hi lockdown atanga buatsaih kha a ni a, thlarau thianghlim thahnem ngaihna avangin tunah hian kum li teh meuh mai Kum li ta eh kum li zen zawn ah ih online inkhawmna hi neih a ni ta a, lo ni ve ta reng mai a. Ah chuanin eh ni khatah vawi hnih inkhawm a awm a, tlai dar hnih ah leh zan dar kua ah inkhawm a awm a. Chumi ah chuanin vawi khat mah Christmas leh eh chawlhni pawh hi inkhawm hi a thulh lo a nih chu he he group inkhawmna hian ni khata vawi hnih inkhawm kum li chhung teh meuh mai Vawi khat mah miss lovin a la kal a ni a, Thlarau Thianghlim hian awmpui lo se mihring thahnem ngaihna hianin a tlin tawh lo ang tih hi kan kan hrethiam theuh awm e. Chuvang chuanin mahse Kohhran inkhawm tibuai lovin tlai dar hnih leh zan dar kua kan tih kha. Chuvang chuanin heng member te hi anxiety, depression te, HIV positive te, zu leh drugs ina tihbuai te pawh leh Kohhrana Thlarau thianghlim tel lo a rawngbâwl te, khatia ang khan thlarau a rilṭam leh tui hal ngawih ngawih te, chhuah zelenna mamawh te an ni a, tisa leh thlarauah phurit tak phur te Lalpa ah chhawk zangkhaina zawngin chutia ang chuan an rawn tlan lut a ni a, thihna lusunna ina a rawn a rawn hruai luh te pawh kan ni a, mi chi hrang hrang situation hrang hrang te kan ni a, chungte chu Tisa ah pawh chawhmeh pakhat chauh a nih chuan chawhmeh ngai chauh ei chuan a boring a, tui lo chaw ei te a tui lo a, mahse hmeh hrang hrang flavour hrang hrang hian chawhmeh a ti tui a, chutiang ang chuan tlak bai maw rawt khatiang an awm khan tuina tuina hrang hrang in ang lo thliah thliah dah khawm kha kan han ei khan chutui takin kan lo ei thei phah thin angin heng harsatna te kha kan han chhum khawm a, Lalpan Malasawm Lalrapa ropui nan kan puang chhuak a, chungte chu thlarau ruai then nan kan lo hmang ta a, chungte chu ka rawn hrilh ka rawn sawi tel lo thei lo a, tin kan. Kan unaute PC Lalthanpuia leh Lydia Vanlalpeki te leh member dang kan kan chan tak te pawh an zavaiin kan hre reng a, Lalpa Thlarau Thianghlim chuan an kalsan tak an chhungte lo thlamuanin lo awmpui vek rawh se tih hi kan tawngtaina a ni. He group kaltlanga rawngbawlna hian mi tam tak te kan keimahni theuhah kan kohhran theuhah kohhran tana ban rinawm leh Thlarau Thianghlim ruai buatsaihtu leh Thlarau Thianghlim enge chhem alhtu atan Lalpan he group member te hi min hmang mek a ni a, kan lawm em em a, tin chanvo nei ngai lo te pawn chanvo te kohhran lah mahni lawina hmunah te an nei a ni tih te an rawn report thin a, kan lo lawm em em thin a, tin chanvo enge pawimawh tak tak nei te pawh Enge he group ah hian an kohhran lama chanvo ropuina tak tak sang tak tak chelh te pawh he group ah hian an awm nual a ni tih te pawh kha ka lo sawi duh a, tin kan missionary te pawh thlarau ruai thlarau chakna lakna atan he group hi an rawn hmang a, thlarau thianghlim hriak thihna rawn changin enge Missionary na atanga ban tum tawh hial te pawh chutiang chuan Lalpa Thlarau Thianghlim thahnem ngaihna in a tir thar leh a, enge Thlarau Thianghlim hriak thihna thar nen thahnem ngai takin an rawngbâwl chawlh tum chawlhsan tum tawh te pawh chu an rawn an chhunzawm leh a ni tih te kan hria a. Chuvang chuan he group hi Lalpan a hmang nasa em em a, mi tam tak te tana tui leihtu ni turin he group hi a buatsaih a ni a, tlang hrang hrang mi hrang hrang te tan thlarau ruai, thlarau chaw buatsaihna hmun a ni a, chuvang chuanin a tam theih ang ber hi lut se hi ka duh tak meuh meuh a, chuvang chuanin min hrethiam ula, Pathian thua induhsak tluka induhsakna hlu hi a awm lo ka ti a, chuvang chuanin a thei thei hi lo tel ve a, lo lut ve vek tur chauhin he number kan rawn dah chhuah ah hian eng nge lut duh te in awm lo awm a nih chuan In lo contact dawn nia, thahnem ngai takin ka lo sawm cheu ni. Denomination hrang hrang 20 chuang kalkhawm kan ni a, engmah pawl pawl bik sawi a awm lo a, a group in he group ina a tum ber chu chanchin tha hrilh hnathawh hi chanchin tha hrilh hi a ni tawp mai a, thlarau thianghlim hriak thihna hriak thihna nena chanchin tha rah tam tak chhuah tura pen chhuahna hna maw thlar hi a kalpui a ni a, chutiang ang chuan ram hrang hrang India ram India ram chhung hrang hmun hrang hrang atang te Mizoram district hrang hrang atang te leh India ram pawn hrang hrang atang te in kan lut khawm a ni a, India ram pawn atanga lo lut ram thenkhat te kan kan ka hriat ang ang te ka rawn puang chhuak dawn a, USA atang te Australia, Malta, UK, Germany, France, New Zealand, Finland, Belgian, Belgium, China, Shanghai, Bel. Beijing, Macau, Singapore, Malaysia, Dubai, Oman, Egypt, Myanmar atang te pawh hian he group hi an lo lut an rawn join a. A chhan chu online a kal join theih a nih avang hianin kei ngei pawh hi hetlai hmunah thlarau a tui hal takin thlarau chaw eina tur inhriat angin England ah te thlarau thlarau thianghlim a zat len tawh lo em em a, kohhran a ro em em a. Chutiang karah chuan eng engtiang in nge hetiang anga thlarau thianghlim awmpuina ka dawn theih leh in mi tam tak hian an ti thin a. Chu chu Pathian ina ka thlarau ruai min buatsaihna min buatsaih sakna he online atang hian he group atang hian a ni tih hi uar takin ka lo sawi duh a. Chuvang chuanin he shout out na hna hi keipawn ka bat liau liau a nia keimah anga Ram danga nge nge mi ina awm te lehkha zir a awm te inkhawmna tur mumal hei khawm biakin te an khar nasa tawh em em a, mahni hnaih maiah biakin a kalna tur te pawh mi tam takin an nei tawh lo a, chutiang ang chu ni vang chuanin enge Mahni in leh lo atangin eh rawngbâwl pahin eh in inchhung tifel pah pawhin eh eng nge he group hi a join thei a. Chuvang chuan Lalpan nasa takin he group hi a hmang mek a ni tih kha ka sawi duh a. Bible study hi thawhṭan zanah Rev. Doctor Lalchun Chungnunga'n min neihsak a, chuan nilai thawhṭan zanah hian Lalpa hriak thih Lalpa umm Lalpa voh bik RP Rengsi kaltlang atang hnen atangin nge Bible study hi kan nei thin bawk a, chutiang chuan he group hi luan chhuahna hrang hrang a nei ve a. Zemabawk Cancer Hospital ah hian kum tin he he group hi luan hian luan chhuahna a nei thin a, hriak thihna leh sum leh pai hmangin luang chhuak thin a, thlarau thianghlim hriak thihna nen chhuah zalenna damna chang ten damdawi in te an chhuahsan a, thlarau thlamuang tak ten an chawl a, hriak thihna leh sum leh pai te hmang hian sawlai hmunah sawn rawngbawlna ropui tak kum tin neih thin a ni a, chutiang ang chuanin Tin, eng nge raltlan te hi kan ngaihsak em em a, raltlan te tan theih ang angin kan kan ve thin a, sum leh pai leh eng nge thawmhnaw zawng te leh ei leh in zawng te pawhin kan tawngtai sakna hun te hmangin raltlan te kan tlawh ve thin a. Tin, he group hian Catch them young for Christ eng nge naupan lai atanga Lalpa tana lo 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 serh thianghlimna lo lo Buatsaihna hi kan ngai pawimawh em em a, hemi Catch them young for Christ hi kan school ah te kalin chutiang ang chuan hun kan hmang a, chungte chu eng nge kan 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 hmalakna te a ni a, chutiang ang chuanin eng nge helai hmunah hianin thlarau thianghlim a za leh em em a, eng nge wheelchair a awm te biakin pawh tlawh thei tawh lo te. Pawn pawnah pawh kum khatah vawi hnih khat pawh chhuak hlei thei tawh lo hun eh eh mahni ina awm tlawk tlawk te tan Lalpan platform a siam sak a tichuanin wheelchair a awm te kal tlang hian he group ah hian thlarau ruai ropui tak Lalpan min ṭheh sak ṭhin a host na hna te an thawk a tin eng nge rawngbawlna pawimawh tak tak te an chelh mek a ni a chutiang ang chuanin Lalpan mitin tan a te ber leh a lian ber pawh thliar lovin a duh apiang te a la a hman tura inpe apiang te Lalpan hetlai helai rawngbawlna hmunah hian a lo hmang a, thlarau ruai buatsaih nan a lo hmang a, kan wheelchair unau te phei chu an tel lo hian he group hi a che hlei thei tawh lo a ni. An tangkai em em mai a, tisa leh thlarauah he group tan hian an thawh hlawk em em a ni. Chutiang ang chuan ram hrang hrang atangin hnam dang pasal nei te kan awm nual bawk a, chutiang ang chuan kan pasal fanau te leh Kan awmna hmunah Lalpa tana min dah chhan, min hun chhan ti puitling turin Lalpan min buatsaih mek bawk a. Tun hunah hianin he group hianin 40 days kan tawngtai mai cham 40 days chawhngei ni sawmli chawhngei leh 24 hours darkar 24 chhung in enge chat loa tawngtaina hi a kalpui mek a. Chumi chu enge Pathianin nasa takin mal a sawm a tun hunah hian group member te Lalpa Lalpa Thlarau Thianghlim thahnem ngaihna leh kan hruaitute finna Lalpan a pe a tihianin ram hrang hrang atanga lut kan ni a chuvang chuanin hei hi a lo theih reng mai a tihianin ni sawmli group prayer warrior tiin group hming kan vuah a prayer warrior tawngtaia pasal tawngtai pasal tha te tih a ni a chu chu group one group 6 thleng a siam a ni a chuan eh tikhanin group one in chaw a nghei a ah group eh chuan group an duh apiang te tan a luh theih tho a khati khan chaw nghei te pawh kha khai diat angin tawngtaina te khai diat angin khami i i duty nia ni kher lo pawh ni se i duh a i hman anih chuan a luh theih vek tho a ni amaherawhchu eng nge host tu deuh khami Eng khami buaipuitu deuh bik ni kha eh focus bek deuh bik tu ni kha siam a ni ni ta nih chu. Chu mite chuan an an buatsaih ta a, chuan a duh piang an rawn lut a, ah chutiang ang chuan tawng eh eng nge chaw nghei te a then te chuan nghei thei lo te pawn mahse tawngtaina turah khan an rawn tel tho a ni. Chutiang ang chuan eh tikhan group kha insiam a ni ta a, ah chuan group one, group two, group three tikhan chuan ah a zawh ah Tikhan an inban let chho ta a nih chu. Chutiang ang chiah chuan tawngtaina pawh in ih ram hrang hrang kan nih vangin time zone a inang lo ta a. India rama time zone an mut hunah khan ram dang atangin UK atang te Aus ih eng nge America lam atang te ah Macau Macau lam atang te pawh khan Malta te khatiang atang te khanin umm kan ih kan zan tir lampang kha ih a lo ni ta. Tikhan keinin kan rawn tawngtai ve leh ta a khatiang ang khanin keini kan mut hunah khan anni an rawn tho a zing dar thum dar dar thum vel atang te hianin India ram atang hian an rawn bei tawh mai thin a thei hma thei khawp. mai a, an vei hian an vei tak meuh meuh a kan unaute hian. Tichuan chutiang ang chuan tun hunah hian thlarau thianghlim dilin harhna dilin tun hunah hian Lalpan a mite mi tam tak tawngtaiin tawngtai rammuin an an awm mup mup a ni, an thawk chhuak mup mup a ni tih hi uar takin ka lo sawi duh a ni. Hei hi kan hriat a tha ka ti a, a chhan chu khawvel hi a sual tawh khawvel hi a tha tawh lo sualna in nasa lutuk kan ti a, kan a that lohna te sualna nasat zia te kan sawi nasa em em a, kan bengah a rih hnam em em a, mahse vawiin ni ah hian Lalpan a mite Baal hma ṭhing ṭhi ngai lo mi tam tak hi a la nei a, Lalpa tana ral dotu hi tam tak an awm a, nasa takin Lalpan heng mite kal tlang hian hna a la thawk mup mup a ni. Lalpa hmangaihna hian khawvel hi a la tuam a ni. Lalpa zahngaihna hian khawvel hi a la tuam a ni. Ṭawngṭai mite ṭawngṭaina hi chhanin a la awm mek a ni tih hi kan kan inhrilh hriat kan kan intih chak thar tawn nan hian rawn hrilh hriat cheu hi ka duh tak meuh meuh a. Tin harhna atan te khawvel tana mahni in ina lo ṭawngṭai ve kerh kerh te in lo awm a nih chuan in mal lo a ni. Vawiin ni ah hianin group kal tlang hian nasa takin harhna dil a ni a, nasa takin Lalpa hnathawh kan hmu mek bawk a, kan hmu zel dawn bawk a, Lalpa mite he tawngtaina hmang hian an feh chhuak mup mup a ni tih hi enge heng atan te a Zoram harhna atan te a lo dil tu mal tak a ni a, lo inhria te in awm nih chuan in mal lo a ni tih kha ka rawn hrilh hre duh bawk cheu a ni. Chutiang ang chuanin tin hemi kal hemi den hemi den chhan hian keipawn he channel hi nasa takin Lalpan mal min sawm a, viewer ten duhsakna a hmuhnawm amaw hmuhnawm lo amaw duhsak takin comment tha lo te pawh awm hmuh tur awm awm lo awm ngai lo khawpin min duhsak a, min lo thlir thin a, min lo hlut ve thin a. Chuvang chuan he mi tawngtai den chhan hian kei kei pawn viewer te tan tawngtaina hun neih ka duh a. May thla chhung zawng hi viewer te tan he tuna video hi lo en a nih chuan comment ah hian i hming leh i natna maw eng nge harsatna i neih te maw leh i pasal amaw i fa te maw i nu amaw i pa amaw eng nge hei zu leh drugs tih te leh natna nei te kher hi in tawngtai pui tur a ni lo a a tha lutuk Chutih rualin kan fate sualina a la eng nge sual lakah venhim an ni a, Lalpa tana venhimna hna tawngtaina hmanga kan lo Lalpa tana kan lo hlan hi a pawimawh em em a, ka fate chu mi kha mi kum hnih kum nga kum sawm maw rilru thianghlim la pute hi Lalpa tana vohbikna hun hi kan neih hi a pawimawh em em a. In veng leh khua te kha in sawi duh lo nih chuan a ngai kher lo a, mahse in hming leh kum leh natna maw hei chu mi kha mi chu ih a niang a, in hming in ziak ang a, kum zat drugs addict maw tawi fel tein a bak kha chu tawngtai dan tur keimah ka lo ka lo hre mai dawn a, chu mi kha mi chu cancer chumi hrawk cancer ih maw khatiang amaw chumi kha mi cancer te kha in tiang a, chumi kha mi kum nga Lalpa tan tuna comment in rawn dah hma leh hmehthla chhung zawng hi ka lo tawng ni tin a, hming lama in in tawngtai pui hi thil harsa ve deuh mai a ni a, chuvang chuanin umm hmehthla chhung hi ka ti dawn a, i lo i hming i lo dah hma leh ka tawngtai pui rei hma rei dawn che tihna ania i lo dah tlai a leh ih ka tawngtai na kha ah tawp. thleng kha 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 a ni dawn a tih kha tawngtaina list a dah hma kha chu in tawngtai pui reng a ni dawn a chuan chuanin min lo min lo in lo tawngtai pui reina in duh chuan in lo dah vat dawn nia aw Lalpa hmaah ka phak ang tawkin ka lo dinpui ve dawn cheu ni ka tih mak maw niin ka hria a chuvang chuan he challenge hi ka neih ve duh reng reng a ni Lalpa ropuina leh a ram zau nan Lalpan malsawm vek cheu rawh se. Comment lamah khan tawngtai puina kha i lo dah theihnghilh lo dawn a nia aw, ka lawm e. Chibai vek khaw le ka hming chu Valruati Scholarship Khuangpui lam ka ni a, Holy Spirit Anointed Ruth hi lo hmei hliat ve te, hriak thihna thlarau thianghlim hriak thihna te Bible study te nei thin a ni a, thlarau thianghlim. Thlarau thianghlim hriat tihna hi mi tam takin tisa ah leh thlarau ah dampui nan an lo hmang a, kei ngei pawh hian ka lo hmang a. Dangawk em em mai ka ni a, Thlarau Thianghlim hriat tihna ka chan hnu atang hian Pathianin ka dangawk te min hmet chak a, i lo hmelhriat ve duh a nih chuan a hnuaia number kan tarlan ah hian i lo contact ve dawn nia, Lalpan malsawm vek che u rawh se. Hun kha leh chen kha maw sualin ka vak bova i hmangaihna ka dawn ngai lo boralna lam chu ka pan leh thin. Hun leh ni te lo ral zelin that lai ni te an chuai a, ka hringnung a lo chau zo ta, he khawvelah hian ka vak vai e. Aw Isu, i lamah min hruai ang che, ka rawn hi. I dan chu ka hlan tawh ang a, inchhira simin ka rawn pan che. Hallelujah Media hian he taksa hi dam lo mahse kan thlarau an dam a ni a. Khan maw Jeje in len khan Aizawl leiah te chuan I love Aizawl tih ah khan eng nge khai eng nge eng nge i ei kha? Sweet corn. Sweet corn i ei a, sweet corn chu tui em? Aw tui kha mai. Engtin nge i tih? Ka sel a. Ka sel a, chuan engtin nge i tih? Ei dawn, a lei lei tui si. Aw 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 chuan a nih leh Aizawl leiah khanin i i mi hmu em hei mi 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 hmu tam em? Mipui an tam em? Engtin nge i tih khang ho kha? Ka se bik lo. Ka se bik lo maw? A nih Aizawl ah hian engtin nge i lo kal leh dawn? Aw ka se lo. Ka nu lo biar lo. Enge ken kha? Hei hi hei hi enge? Hei enge? Pangpar. Pangpar. Enge kha kha vawi nei dawn ami? Vawi nei dawn maw? Aw. I lawm em? I lawm thu han sawi lawk teh. Ka lawm e. Ka lawm e. Aw. Vawi dah eng ho in nge pe che kha? Holy Spirit anointing a nia. Aw. Ka lawm e tiraw. Ka lawm tuk. Aw. Lo zin leh rawh aw. Aw. Chanchin te hemi 24/7 anga tawngtaina hemi 40 days tawngtaina kan neih hma khanin hun mai hun khawrh a hei zan muhil thei lo te nia wheelchair ho te an taksa natna hi kan hriatpui phak bak te Hrehawm hi kan ti tuk mahse a hah chawl tawh a, thlamuang takin a awm tawh a, aa kut ke ke hmang thei loh khan ke hmang tawh turin a enge nung turin a thi tawh a, kut leh ke hmang tawh hmang thei tawh turin a nung tawh zawk a ni, a thihna hi nunna zawk a ni tih kha kan lo sawi ve ni Lalpawn malsawm rawh se. Hallelujah! Hallelujah! Thlarau Thianghlim kan insawm che a ni. Isua chu tlangthawng in kan cham rawh. Hallelujah! I cham a duh a ni chu i cham rawh zah pawh suh. Amen! Isua ram a ngaih chu. Lai thleng khianin khi an la dawh a ni umm hei i muanpui te ho te sawmtei te ho te zai pawh lo la vlog a nih khaw khu e khai fatu lampang in an siam tui hmel. Hallelujah misual ber pawh Hallelujah Amen Hallelujah Hallelujah hnar ngai lo tu Lal Isua hnenah thleng a nih chu maw Hallelujah Amen Hallelujah a ropui ka ti a Pathian hmangaihna ropui zia hi tiraw heti mai hian chhandam ka ni a Amen Hallelujah ka nun hlui leh sul hnu a chhui ve lo a khawngaihna ka tan Amen Hallelujah lo tih mai hi chatuan thleng a Hallelujah Hallelujah chatuan atana nunna a lo ni a ti nih chu Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se Hallelujah Amen Hallelujah Amen Hallelujah a dam loh lai khan hun kan va hmang a Amen Hallelujah a thla muang a ni muanpui kha maw Hallelujah Amen Amen Hallelujah Amen Hallelujah Hallelujah Amen Hallelujah Muanpui khan maw Lalpa hnenah he khawvel hreawm kalsan a Lalpa hnena haw kha chak tawh a ni Hallelujah. Lalmuanpui Hnamte, i fapa tlangval Vanram Awmpuia Khuanau in ni sawm ni li thla sawm sanghnih 28 Lalpa hnena min chawlhsan tak avangin amah hriat hriat reng nan he Bible hi kan hlan a che, Holy Spirit Anointed Group Aizawl West rawn tih a ni a, in hawisan tlem tlem ang ti hian. Hun kha leh chen kha maw sualin ka vak bova i hmangaihna ka dawn ngai lo boralna lam chu ka pan leh thin. Lut ta em a ruat hi lo lut hmasa ber a hei a changtunu a lo lut hmasa ber a nih hi. Tin lawngah a chuang a, zirtirte chuan an zui a. Tin ngai teh dil chu nasa takin a lo fawn ta a. Chuti chuan tui fawnin lawng chu a pur dup dup mai a, ani erawh chu a muhil a. Tin a. Downer zinga keimah atanga lut a nih avang pawn i pek chanchin hi tlem te sawi ve ka duh a, kha an rawn sawi vek tawh a. Muangte mihring nun chhiar a, hlim tlang taka hun kan hman laiin date 15 April 2025 ni a hun lo taka chatuan ram min pansan ta mai hi a na kan tiin kan ui em em che a, kan ngaih che a vang dawn lo, kan duhzia che leh kan ngaihzia che hi kan hmel a leh thuziak te kan hlan a che. Vanram nuamah khian inthen a awm tawh lawng e chu Holy Spirit Anointed of Kolasib District ni a ARP Rel Singkawn lo ziak ve bawk a. Hi citation leh sum vel te hi hlan a che. Nang i ingaihtuah ngai a, nang hi Pathian i kal theih nan i rawn en fiah a, nang i dinhmun i insiam ngai min ti a, chuanin min kalsan ta kha a nia. Thlarau nunah hian ngaihtuah awm lo a, Pa hnen thleng ngei dawn tih hi ka chiang kei pawn ka lawm. Hallelujah Amen. Shara hallelujah shara baba sara shara hallelujah amen shara shara baba sara shara shara baba sara shara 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 hallelujah amen shara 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 hallelujah amen shara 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 hallelujah amen Hallelujah, Amen. Hallelujah, Amen. Mite tan a rinawm lo thin awm tih rawh um erawh chu kan awm dan en ula Lalpa Thlarau Thianghlim a awm a ni tih chu in hmu thin ang. Harsatna fate vanga hreawm harsatna an lo sawi te hi a tu nge sawi tu kha hre lo mai la mittui tla zawih zawih hian ral khat atang hian kan lo inngaihthlak pui thin a nih chu chutiang chuanin Beiseina in ka rawn pan che. Aw Isu, Christmas chibai aw, chibai Christmas chibai le. Christmas hlim leh nuam deuhin i lo hmang dawn nia. Bye.